Shani yan Miss Jia chu shwai ho in a chung te chu a in me sha ti ra meng hui po chuan Shani lo chong khalin a u nau nu ni thu chu a lo soi ve bok Mr. Shen chu chuan lam siamin lung oi vak lo ti sha tak hian akal son ta da ya anu pui pon zui ve ngal meng hui thing pui siam tura akal son lai chuan Shani chuan Miss Jia hne na meng hui chu a u nau nu tak tak ani lawa a bial nu zo ka ni thu chu a shila an ina a shwai ho chan chu chan engi mo wanga ni thu chu shilin meng huin amonu anga angai theinan le amonu anga akau huna lo o sak ve mai turin a shila a chan takero shilfia atum lo thu chu a soi bok Miss Jia chuan a sha thu a soya ano pante te changin chung ko pa ngai tak ala nei ve ngai lo thu soin a mai ser mang chuan khongai thala tur ang berin chong kam chu a nei zui boka Miss Shen local chuan sui an car park na a om thu le puya ngai thu Shani chu a shela Shani po a chuak ve ngal Mrs. Shen chuan Miss Jia chu a belem lo ma se meng hui om lai chuan thata ka bederin meng huin arin theinan amonu ni om taka ngainat mel takin Miss Jia chu a bethung Miss Jia po chuan an game khel chu a sha thiam thu soin meng hui om lai chuan Mrs. Shen chu nel om mel taka bia in atlereu in bel te chu a fak sak chiama azung bun bun lai alak saka nel mel taka adi lai chuan meng huin azung bun lak chu anutan a special zia alo shila Miss Jia chuan question chung ko monu chawin anei the ni lom ni ti in Mrs. Shen ne na lom thu chu a shil chiama Mrs. Shen po chuan lem chan chu chhun zom zel ma se a lom mel viau law do kanan kil ho lai chuan Shani yan meng hui ei tura pek bel chu meng huin apar to thu alo shila Miss Jia chuan meng hui landan le mel thatdan vel fak chung chuan a mai ser chu khoi palin a in soi khongai thak le a an ngoi chap lai chuan Mr. Shen chu lung oilo mel takin a tho ta da ya meng hui chuan zui ve ngal bol choi chunga awakal chuan Mr. Shen ne na chuan eng thamala ei lo thu le ei turin a chila pute Miss Jia in a ser chung changa swe pyang khan ihlim lawani ti ro ti in thil thleng to awanga lungai lo tur le kal to ani a ti in pomdan thiam turin a shila Mr. Shen chuan chu ingai dan chi ani mo me che fel takini kalla iti turwati to ro le ti in thatakin lo chhon ve boka meng hui kal nu chuan Mr. Shen chuan jiang kolin Miss Car chu lo chui chiang turin thu chu a pe zui bok meng hui pona adin lai chuan sui an chuan akor chung churun hak tirin meng hui in vuta ti lo thu a soya pek le ta tum lai in Shani lo lang ve cha chu awa mu a sui an kor chung lak thla ka tum chu a ha chale zo ka Shani po akal son le ngal dai sui anan mindu tak tak lawin Shani yan mindu emo ati theinan che lemi chang mai ni ti ro engtik lai powa imidu chu Shani hi anya ti ya meng hui a shil chuan meng hui chuan ka du na hian ama omza nei si lawa atan chuan Miss Car hi Miss Special bi kanya lom ti in a chang ve thung zu anin ho lai chuan meng hui rui mel tak chuan Shani bial nu omna azota Shani yan bial nu anei lo ti in soifia tum lai takin Miss Car in alo kola a reject nuwa po chuan alo ko le meng hui in chang tura ati nuwa a chang ve chawa Shani chuan in bel to lo tur le lo ngak ri a nakina a soifia tur thu shilin phone chang turin akal sana sui anan wei le ya boy pui lai chuan Shani alo luta meng hui omna azo chuan meng hui do ka na bok reng kha alo baudai sui anan akal na lama shila Shani po akal ve ngal zurui pakhatin meng hui chu alo ti boy lai chuan va mu in ama a chuan avading vat zurui pa in chawmel taka kanin swado nem ni he wain chwar hi atluk vai chuan poisa choi tur za ta tamte mayania iti chin du empty in Shani chu a chaw hle a Shani chuan wain omna chu atlo thlungal pop dor nei tu lo tlan vat ne na chuan zurui pa chuan atlo thluk ani lo thu le Shani tlo thluk zo ka ni thu chu alo soi nga zal zata Shani an en chap chuan aman choi tur chu apek tur thu a shil nga la kutan lo beng dur an ho ko nga chuan meng huin anen swal boy la ya a hlo thu chu a soi phei nop pa Shani chuan ti ding in
meng hui ila ka karil ruput mang hi ila she thiam chuang lo em ni a ti chuan meng hui chuan unaw kan ni sia kan sei lian dun boka alo ti le a sheni chuan thisen inzom na kan nei hleinem alo ti po chuan ka hmangai thei ngai lawang che a chan chu bial noi nei to sia alo ti le chuan sheni chuan a bial nu ni lo thu le a assistant chawani thu so in meng hui che a hmangai thu chu a shela min hmangai ve lawem ni ti ya zo le chuan meng hui chuan hmangai e ma se kanin kop theilo ani lo chuan ipa thin re manga kanu po alom lo viawang hlim lo turin ka du lo che ka tuma ma se a har sa box si I thiam lo ve kani hi ati chuan sheni yan ni e ka thiam lo ve kani ho ang le ti in a changa meng hui chuan a chawwanga akal thei to lo thu so in sheni pu ka nge na sheni chuan po chungin akal puya meng hui in rui chunga a hmangai zia thu a shil chuan sheni yan nakina zok soi turin alo shela ma se meng hui ti taw chuan a benga chem sak waka sheni po chuan min hmangai chung chuan tu man min chen lawang alo ti ve bok inan thlen chuan Mr. Shenan an hotlai thu chu alo soya an chian te nen in ti hlim pa a zu anin thu sheni chuan alo shil meng hui chuan ngai dam lo dil ve ngal zat bok apa chuan thatak alo chonin khoi zu tui ina mu hadam turin a shila akal tur chu sheni pon lom thu chu alo shila an pa fa inkar po azia chho ve shet meng hu in Mr. Shenan angai nat lo thu a soi chuan sheni chuan angai na che lom alo ti ve maya meng hu in ani chuan kanin kar hi apom thei ngem le ti in zot le sheni yan apom therin thu shilin lungai lo turin a cha tel boka meng hu in lo kwa in anin fo lai chuan a cha thla a sheni chuan mu thatirin amang tha zui ta bok zinga meng hu in dim taka mi mu hlau taka chauka apan chuan tu ma an lo om lo fridge a khar le che arwal chuan sheni lo langin meng hui chu atlan che ngal dai sheni yan zuin a hmaza na thil thleng le an thu soite ala sha jeng le reng lo chu azota meng hu in a sha vek thuwa chan chuan sheni chuan a fop le a fo lai chuan meng hui chuan lo nam sonin anu in chu tianga anom dun lai a mu chuan a thin rimarin thu so in sheni po chuan na a akal tur thu shilin thatakin anin thla a na thok hawin meng hui lo bor lai lain an product thar te mu pa chuan du sak takin ei tur te chu an lo pe a miss car lo lang ve chu meng huin miss car ti in a kawa miss ja chuan miss car ti a kaw lo tur le maunu ti a kaw zok turin a lo shil meng huin a ma thil thleng te chu thil sha swal wang ti soifia atum chuan miss ja chu lowin rolin sheni nen anin dai thu le anu po in anin thla chhong zil zungbuna bun tir thu te shilin na thok ho po in ti thei mel takin a hmu kwal vela meng hu in anu tan thil hlu takani thu a shil chuan miss ja chuan queen shan chung ko naw te anga in nga yem ni Mr. Shen po party in I kaw nga yemi a changai che MT ya ne so taka meng hu ye el sen lai chuan Mr. Shen alo langa na thok ho chuan chi bayan lo buk sap sap meng hui chuan pate tia lo kau chuan Mr. Shen chuan nga tingi chutia min la kawa kapa ti in min kau ta che ti in meng hui chu anui sa nga Miss ja lama hoi chuan zungbun chu adu zong ani MT azot nga la Miss ja chuan adu zong takani thu chu alo shil Mr. Shen chuan a assistant ne na tlero box man tau chi cha nga tura thu pe in Miss ja pe turin a shil Miss ja chu alo lom man viawa ma se Mr. Shen chuan zungbun chu pelet tura shilin an chung ko tan ro hlu takani thu le a kuta a om ngai lo tur thu te a nei thei ngai lo tur thu te chu a shil ngal boka zungbun a phel nu chuan Mr. Shen chuan meng hui kuta da in kolri turin a shila meng hui chuan nakina maunu te kol tur ani sia ti ya lo chan chuan Mr. Shen chuan nakina midang an lo lan le ma chuan ilo kol thari don nya ti in sheni omna azota mei chu sheni ko turin akal ngal sheni local chu apa chuan a 5 thei ngil lo pe a Miss Jia a shrai ho zana a hmel sha tir dan azot ngal bok sheni chuan a thopui anga a hmel sha tir thu chu alo soi ve mai bok
Mr. Shen chu nui var chunga menghui lam a hoi nuwa Miss Jia chu en le a melan dan ti danglam le in akal sun ngal Mr. Shen chuan a assistant zo chiangin Miss Jia chu Sheni ti nat mei chano pang ani lo thu le alem changa ni ti chu an she chuaka menghui chui zoi turin thu chu a pele ngal Sheni le apa chuan menghui nat na ti damdan an soi du na Sheni chuan adu thu sam ti hlotlin sak chuan a that le thin thu a shil apa in menghui du thu sam chu enge ti ya lo zo chuan an pa fa in kar siam that le ani thu chu Sheni chuan a soya Mr. Shen chuan menghui birthday zotin an ina alom na party an nei tur thu a shila Sheni chuan a next Sunday ani thu chu alo shil ve mai bok an sum do na te soidu nin an pa fa po chuan in ngei taka that taka omdun turin anin shila anin karpo a that to mel viau menghui birthday lo thlen chuan na thok ho po an kim viau an chei dan vel te chu en kwalin ro pu yan ti le hlom ngang maya menghui lo chhuat chuan an lo lom thiam viau bok menghui in birthday cake ma a wish a siam zo chuan Sheni le apa chuan menghui tan gi fan nei thu soi ve in an gift box an hon chuan an thil pek chu alo in ang cha menghui in lom thu a shil zowa Mrs. Shen lam hoin a chidon pakhat zok chu a pe a Mrs. Shen pon lom thu soi nan alo kwa let ve bok menghui le Sheni din dun lai chuan Miss Jia lo kalin Sheni abyak fa du thu a shila menghui po chuan lo she thiamin akal san ve thwai Miss Jia chuan a du thu le abyal pa ani theyangem ti ina zota Sheni yan nga tinge min du ti ya lo zo le chuan Miss Jia chuan nang man min ngai sak ang hian tu man min la ngai sak ngai hlei nem alo ti chuan Sheni chuan ipa pon tiang che hian angai sak ve thawang che chu ti in alo changa angai zon theilo tur thu a shil chuan Miss Jia chuan a ser chu chuan lama mangin ka mai ser wang hi ani mo ti in lo zot le ta Sheni chuan ano pan la ya a me cheno pangti nat kha ani tak takem ti ya zo pa chuan a me cheno pangti nat kha chu nun nem le zai dam tak midang te ngai to ma sa zok zia chin ani thu le menghui ang che anun nem le menghui mi zia ne na ain an thu te chu a shila menghui pon a maya ser anei ve thau thu le chumia wanga inti lungai adu lo thu te midang mu lo tur ra a maya ser hlia bo theina na midang te aya darkar niya a tho ma chin thu te a shila Sheni chuan ami zia nen chuan ano pan la ya a me cheno pangti nat kha ani theya arin lo thu chu a shila Miss Jia chuan ama ani thu shilin tinge min rin thei mia lawa ti ina zot let Sheni chuan ilo ni tak tak ani chuan I du apyang ka ti sakin ka peyang che ma se ka hmangai na ti lo chu ka hmangai na chu midang ta ni to a menghui ka hmangai to ti ina kal san Miss Jia chuan menghui chu lung oilo mel taka en chungin menghui chu apan hnaya pula anek tla ngal bok midangin an lo mu chuan an lo mang ang hlom viawa Sheni le sui an chu an chuang thlave ngala weile yin Miss Jia omdan chu lo mu in tuya chuan atlo thlave ngal menghui ni khoshelawan boy pui lai la chuan weile chuan Miss Jia makeup man chu waterproof ani lo thu alo shil lang langa Miss Jia pon a mai ser siam chop chu a hlia rang viau bok chuti lain menghui mai ser lo ompo tui hu wangin alang chiang zwal sau boka menghui chu a khuma mu in anat na chwa la ya athil ton zong te chu angai to le zuta ami ze pa ngai ron nei ve le taboka Sheni pa muturin avakal ngal Mr. Shen chuan a har thato empty in lo zo thwaya menghui chuan ni rei lo te liam ta a omda na wang chuan ngai damadila Mr. Shen chuan ami ze pa ngai anei le to ti lo she thiam ve in ngai dam di lo tur le Sheni arang thei ang bera shil ve turin atiboka menghui chwa tum chu in her le in Mr. Shen ne na chuan Sheni nen anin kop chu apom thei mai lo em ni ti in zota Mr. Shen chuan mei chi thataka ni thu le an chung ko apo telve turin adu thu chu alo shil nuwa
Amau nu anga apom thei lo tur thu le sheni nen anin kar chu apom ngai don lo ti a shila a sha thiam na le ngai dam na andil ngal bok meng hui chuan a sha thiam thu le boina a thlen saka wanga ngai dam dilin a chwa sana Mrs. Shen lo lu chuan meng hui inna a om lo thu le a kal na chin o manga sha le sha lo chu a zota Mr. Shen chuan a kal to thu a lo shil Mrs. Shen chuan a soi om zia zot fe in chuak turin itiluyem ni ti in a pasal chu a hawa rasul na satlai taka chuak du hial tur khopa siam turin eng thu nge ishil ti ya zo chuan Mr. Shen chuan kamau nuwa kapom theilo tur thu ka shil ringot lom ti in lo changa Mrs. Shen chuan meng hui thlawang hawin engwangin nge sheni thutluk na tura thuilo ne ya iwanun rong ve ti in a pasalin a du zonga shat pui ngai lo thu li chungmia wanga a hlim lo thin sia te meng hui a ton nuwa hlimna tam tak a ton ve thu te chu soin a pasal laka lung oi lo tak chungin room chu a chwa sana sheni po lo lang ve ngalin anom puinu in meng hui om to lo ti a shil thu mangin apa chu arun chwa chal ve a apa chuan thil shil tur nei thu lo shilin file pakhata pe a sheni yan en chuan meng hui tet lai le a thalak vel hi alo ni a sheni po chuan a tet lai ya me chenau pang a ti nat kha meng hui ani ti a shathiam ngal Mr. Shen chuan meng hui nen in kop karem ti lo chani she tu em ti in anin kop chuan ni tin sheni yan meng hui maya ser om chu mu thinin in thir le in thiam lo reng renga abula hun mang tur chu adu lo thu a shila engtika emo ama tina tu kha nangma ini ti ala she ve nge yanga chumi huna chuan angai dam thei kher chi angem ti in chota sheni yan chan na anei lawa apa bok chuan du than tur pani ka peyang che ti in pakhat na a chuan meng hui chu kaltir la a du le mamo zong song engkim ka ti sakang ma se tu na china a engma iba to lawa inin som na po I chu chatura ni a pani na chu I du chuan iwa zui theyang thudik iwa shil thei emo zep tlatin abulai omreng theya phuri ti thin lunga omreng thungang chu chuan omzia nei lawa mase abula chuan in chhir le shom ti reng rengin huniwa manganga ian kol na le I mangai na po kha alaka ithil ti swala wanga rulet na angchawa ingai do na sin ti in du thlan tur chu ape a sheni po aril ru boy hle meng hui chu bus station a alo thu a sheni alo lang ve ngal sheni chu abula omin ngoi rengin meng hui en reng ringota ngoi renga an chhun tun nuwa meng hui chu lo tong chhuakin a mai serwanga anu le pa te anin chendan te chung ko shan ve ve an din to nuwa meng hui chuan anat na chhuak chen motira du lo wanga anu le pa te mu to ngai lo thu te chu sheni shilin anu le pa te angai tak zet ti chu asoi boka sheni lam chu hoin anu le pa te thu oi tur le atana chaber turan ngai to wanga ti te an ni thu chu ashila meng hui chuan sheni me chenau pangzon char char chu a mu thwai theinan le ngai dam di la chu me chenau pangpo chuan alo ngai dam ve ngei arin thu te chu ashila sheni yan zo na zot ve in a hmaya ser siam sak tu chu mule ta se angai dam angem ti ya zo chuan meng hui chuan a kut la shangin alu chu a thin khuma sheni chuan din pa a achana zo chuan a chan chu ka hwa ani ti in meng hui chuan lo changa sheni chuan shil hai mel takin a ma khan ingai dam thei tur thu kha isoi sia ti in lo zot meng hui chuan adik ka ngai dam thu ka shilang thil thleng to chu thil thleng to anya aliam to ma se malam hun tura chuan ka hmunon le du to in ka ring law kanun pum a thlak thleng na sajia hi ka chaw che zo to ti in lung che takin a chapa sheni yan ngai dam lo dil ta che sela alo ti le chuan meng hui chuan angai hleinem nangma ka nei to che lom ti in lo changa sheni chuan awakwa ringota ral khata chang chuan Mr. Shen pona lo thlir ve renga a assistant chu nihla petura shilin adan theiri lo thu le an pahnia ven him chu ati thei to ka ni thu chu a shil bok